After by Ellie Sanders Chapter 13 Thil tenawm zet hmuh ang hrim hian a ner nung a, Enge a? Ka keu a inbeng kang deuh pah chuan ka zawt a. Hetiang te hi chu a lian hliau hluau lutuk a tih hluk chuan ka nui a. A hma a a thawmhnaw bawm chhungah sawn thawmhnaw a awm angem le ti a ka lo ngaihtuah ve kha chhanin a awm. Thawmhnaw chu a awm ve ngei e. Landon nu emaw Hardin pa in leiin an dahsak ve a ni ngei ang. Eng emaw zawng tak chuan a lungchhiat thlak. Eng emaw changa Hardin a lo kal duh tak mialin tih beisei a, thawmhnaw sawti zo zai lo lei a lo dahsak tawp mai chu. Chutiang em em a nih loh kha ka tih chuan a mit a chet kual ralh a, a hak thin boxer dum plain hlir kha a inhmeh em em. Mahse saw pawh saw a inhmeh leh tho ang, Hardin hian inhmeh loh a neih ve pawh ka ring lo. Well, kut dawh chuan thlang thei kan ni si lo le, ka rawn let leh vat ang tih pahin a boxer hma lam huh nen chuan room atangin a chhuak a. Oh God, London an lo hmu ta se, ka zak dawn lutuk. Naktuk zing hma takah Landon hmuh a thil awmzia hrilhfiah ngei ngei ka ngai. Mahse engtin nge ka sawi chuan ang le? A lan dan awng ngawt kha a ni lo, kan inbe ringawt a, chuan riah ve ka rem ti a. Chuan engtin tin emaw ka panty leh a t-shirt chauh hain khumah kan mu a, ka thiam ve ang berin hand job ka tihsak ka ti dawn em ni? A rapthlak a ti viau ang. Hush! Naktuk zingah ka ngaihtuah chawp mai ang. Lukhamah ka lu nghatin ceiling chu ka melh ta reng a. Hardin bathroom a a awm chhung hian tho chhuakin ka phone ka check dawn emaw ni aw ka ti deuh a, mahse ka thulh leh. Tunah chuan Noah text chhiar ka duh rih lo. A hlauthawngin a rilru a buai viau ang tih ka hria. Mahse ka nu a hrilh loh chuan a tha a ni mai. Thu dik takah chuan Hardin nen kan inkiss hmasak ber tum atang khan Noah chunga a hmaa ka rilru put hmang leh care na ang kha ka nei thei tawh lo. Noah chu ka hmangaih tih ka inhria. Ka tet te atanga ka hmangaih a ni. Mahse tunah ka rilru a zawhna ka inzawh tak fo chu. Noah hi ka bialpa ang leh ka damchhung hun hmanpui tura hmangaih nge ka ni a, ka nun pumpuia ka kiang a awm reng thin a nih vang mai chauh le. Engtik lai pawn ka tan a awm reng thin a, han ngaihtuah mai pawh hian kan zia zawng zawng nen kan inhmeh hliah hliah. Mahse Hardin bula ka awm changa ka awm dan danglam ang hian ka awm ve ngai lo. Hardin bula ka awm changa ka feelings ang hi tun hmain tu bulah mah ka la nei ngai lo. Sex lampang hawi ringawt lo a ngaihtuah pawn min en ringawt changa ka pum chhung za chuai thin te. A laka ka thinrim em em emaw ka intih lai pawha ka hmu chak tlat zel te. Tin chu mai bakah ka hua ti a ka infuih chang chang lai pawha engtik lai mai pawha ka ngaihtuahna a luah khat tlat te hi. Eng ang pawn haider tum mah ila Hardin hi chuan min chiah hneh chiang a ni. Tunah a khumah ka mu a, a la mut ngai bik lohna hmunah Noah kalsanin kawngkhar rawn inhawng thawm chuan ka ngaihtuahna khawvel atangin min kai chhuak a. Ka va hawi chuan Hardin chu boxer trial nen a lo ding a, ka nui kar kar a, tlemin a lian deuh tih a hriat. Tin, Hardin boxer pangngai ai chuan a fual deuh bawk, mahse a inhmeh tho. Ka ngainat zawng tak a ni. Nui chunga ka tih chuan min rawn melh rawm a, light off in TV a on a, khumah chuan rawn lawn in ka beisei loh tak maiin min hnaih fe ah a rawn mu a. Well, Hardin lakah hi chuan beisei tur leh beisei hun hriat hi a har em alawm. So, enge min hrilh i tum kha? A tih chuan ka ner deuh sak. Bathroom a a kal chhung khan a theihnghilh hman ka lo beisei asin le. Zak duh tawh teh suh, ka boxer pawh phel miah lo a tla theiin min siam zawh chiah kha tih pah chuan min pawt hnai a. Ka hmai chu lukhamah ka phum daih, a nui hak hak a. Ka hmai chu hawi chhuakin amah chu ka en a, ka sam tla ka benga zeh pahin ka hmuiah chuan dim te hian min fawp a. Khatianga vawikhat min kiss na. Duhthawh taka infawh tawn tawn ai mah khan a sexy in a ril zawkin ka hria. A lu chu lukhamah nghatin TV channel a hmet kual a. Ka muthilh hma min kuah char char rawh tih ka chak viau na a, Hardin duh zawng a lo nih leh loh palh khan a buaithlak. I tan hian that ka duh a ni Tess. Zantir lama Hardin-a'n a sawi kha ka ngaihtuah let a, a ti tak tak nge a ruih vang mai mai a sawi a nih ka hrethiam lo. I la rui em? tih pahin a awmah chuan ka lu ka nghat a, a taksa a khawng nghal deuh at a, mahse min nam thla ta lem lo. Ai, pawna kan in au khum chiam chiam khan min ti harh vek a ni berin ka hria a ti a, a kut lehlam chuan remote kengin a hmet kual a, lehlam pang erawh awm dan tur hre lo ni awm tak hian lai zet leh rem lo zet hian a phar kang deuh va. Aw, chu! Kan in au khum chiam chuan thil tha pakhat tal a thlen alawm ka tih chuan a lu rawn her deuhin min rawn en a. Ia, a nih ber chu tih pah hian a kut chu ka hnungah rawn nghatin min kuah ta nge nge a. A nuamin a hahdam thlak tak zet. Naktuk zingah min duh tawh loin tawngkam chhe tak takin min an khum leh dawn pawh ni se. Tun hunah hian ka thlamuang hliah hliah. Hei hi ka hmun ngainat ber a ni tawh ang. A awma ka lu nghat a, a bana min kuah bet chunga awm hi. Hardin harhfim ai chuan zurui kha ka ngaina zawkin ka hria tih pah chuan ka ham bai bai a. A ni maw? tih pah chuan min rawn en leh a. Maithei tia fiam pah chuan ka maimit chhing a. Rilru lak pen dan i thiam lo thlawt, i sawi tur chu sawi tawh rawh. Na, a theihnghilh thei dawn thlawt lo a nih hi, hrilh law law mai a tha zawk ang. Well, Ka lo ngaihtuah chu maw? Hmeichhe tam tak i lo ah thil i lo tihpui tawh thin te? Ka zak chuan a awmah chuan hmai ka phum a, mahse a remote chu dah thlahin ka khabe rawn vuanin amah en tur chuan min kuai dak a. Engati nge chu chu i ngaihtuah? Ka hre bik lo a, a chhan chu kei chuan tawn hriat pakhat mah ka neih loh laiin nang chuan hmeichhe tam tak lakah i nei tawh a, Steph pawh tiamin ka ti a. Steph leh Hardin awm dun tura ka ngaihtuah chhin ringawt pawn ka luak a chhuak nghulh thei. I thik a ni maw Tess? A aw ah chuan a nuih za tih ka hria. Ai, a teuh lo mai, dawt ka sawi. Anih chuan tlem a kim chang deuh law law in kan awm dan chu ka hrilh ang che aw. Ai, khawngaihin sawi suh, ka ti ka ti leh lawi si. Nuih za fe hian a chek tlak a, min kuah nghet leh sauh a. Engmah a sawi zawm ta bik lo a, ka thla a muang hliah hliah. Steph nena an awm dan ngaihthlak chu ka tuar zauhin ka riang lo. Mutchhuakin min zem tan a, TV chu en hram hram ka tum a, min kuah chunga mut hi nuam ka ti em a ni. Muthilh i tum der chu a ni em lo maw? A la hma teh mai a nia. A ni maw? Zing lam dar hnih vel a nih ka ring tawh a nia. Heta ka thlen khan dar kua vel a nia. Ia, zanlai vel chauh alawm a la nih. A hma tawh loh chu ka ham leh bai bai a. Ka tan chuan a hma lawm, bakah i thil tih min tihsak kha rulh let che ka duh alawm. Enga? Aw, ka taksa a danglam leh nghal der tawh. Rulh let tur che in min duh lo em ni? Zawi sap a a tih chuan ka chil ka lem khawlh. Duh teh reng em mawle? Amah han en chhoh pah chuan ka nghakhlel lutuk hmel chu thup hram hram ka tum a. Ka awmdan chu hrethiamin min kuah nghet zualin min lehthal a, ka chungah a awm ve ta thung. A kut lehlam chuan a innem khalh a, lehlam chu hnuai lamah zen thlahin keiin ka khup ka lo kan ve vat a. A kut chuan ka ke chu awmze nei zet hian a rawn zut chho a, ka mal tawp thlengin. I vun hi a nem tak zet tih pahin a rawn zut nawn leh a, ka mal chu awmze nei zet hian a zutin a ṭham kual a, ka hmul thi a ding sung sung maiin ka hria. Engtiang taka tui nge i nih tem chhin ka duh a ni te za, ka mit a en ran chung chuan a ti a, ka lan dan tur ka ngaihtuah ngam lo. A sawi awmzia ni a ka rin hi a dik em? Ka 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 ang phiau tih pawh ka inhria. Eng emaw tal i sawi ve thei angem? He thil duhtu hi kei chauh ka ni ang a ka ngaih loh nan chu chu a dik lo tih hre tho mah ila. Inrin tawk hmel taka nui chungin a ti a. Ka tawng chhuak mai thei lo, ka taksa a a thil tih avang chuan ka kaw chhung chu a alh ni mai hian ka hria. A kut a laksawn rual chuan ka thaw hak a. Tawp turin ka duh lo che, pangchang aw deuhin ka ti a. A nih te chuan ngati nge sawi tura ka hrilh ang che in i sawi mai loh a rawn tih hmak chuan ka ip deuh chawi thei. He Hardin hi ka duh lo, ka Hardin nui duh leh mi fiam peih tak kha ka duh. Ka mood i ti danglam zo vek tih pah chuan thawh tumin ka che a, mahse amah zawk rawn thu chhuakin ka malah a rawn thu a, a khup lehlam lehlam chuan a inbeng khalh a. A nih chuan ti turin min duh em ni? Ka duh tih chiang takin a hria tih ka hre chiang. A ri a sawi kher turin min phut a ni. Lu ka buk nghat chuan ngaihdan nih loh hmel fe hian ka hmai zawnah a kut a rawn vai a. Lu buk ringawt ka duh lo. I sawi duh loh chuan ka mu mai ang tih pahin ka mal atang chuan a chhuk a, ka inngaihtuah vang vang a. A nih leh ti turin ka duh che, thaw hak chungin ka ti a. Eng ti turin maw min duh Treza? A uang emaw ni le, a hre chiang lutuk tlat. I hria lawm, min fawp turin ka tih chuan a nui hak a, rawn kun hniamin ka hmuiah a rawn fawp a. Kha kha mawi duh chu, nui chunga a tih chuan a banah ka beng hlak a, sawi ngei turin min phut tlat a nih hi. Min tihzah phet i tum a nih kha. Chal chuar nang chungin ka ti leh a, ka kut chu a la vuan reng. Ka hria, ka tihpalh. Tun hmaa hetiang thil vel i la ti ngai miah lo hi ka tan chuan a mak em alawm. Ah, ngaihtuah buai duh tawh suh Hardin. A ni fiamthu thawhna mai mai ka ni duh tawh lo. A chapona leh induhtawkna te hi ka ning. Inletin lehlam ka hawi a, blanket chuan ka inkhuh ta daih a. Hey, ka tihpalh. A rawn tih pawh chuan ka inher duh tawh lo. Ka chhungril tak tak chuan amah huat ai chuan keimah a bula ka awm changa ka danglam hneh lutuk thin hi ka inhua tih ka hria. Good night Hardin, ka tih hmak chuan a thaw hak a. Eng emaw ni? A tha alawm tih ni awm taka phun hluk ri ka hria a, mahse ka ngaihven peih lo. Ka mit ka chhing a, Hardin thil tih tum ka thulh tir tak chu ngaihtuah loh hram hram ka tum a. A lum lutuk, a lum tak zet, min delhtu rizai chu nem sawn ka tum a, mahse a che eih lo. Ka mit ka meng a, min delhtu chu rizai ni loin Hardin a ni. Nizan thil thleng kha ka ngaihtuahna ah a rawn lut nghal a. Hardin zu rui, in hnung lama kan inhau lai te, min fawh te leh a boxer chhana ka tlak tir ve te kha. Tih chet tumin ka tho kang a, mahse a rit lutuk tlat. A mut dan chuan min chhawng. Ka awmah a lu nghatin a banin ka kawngah min kuah bawk a, min pawm bet tlat a ni ber. Ka muthilh hnu a ti hian a rawn awm a ni ngei ang. Ka thinlung chuan thawh chhuah a, he khum leh Hardin kalsan a hreh tak zet. Mahse ka tih ngei a tul si. Ka room ah let ka ngai. Noah a awm. Noah. Noah. Ka kal a ngai. Hardin darah chuan harh hlau takin a sir lamah ka nam thla a. Mutui thei tak ni se ka ti tak zet. Ka sirah chuan lum thlaiin a zangthalin a mu a, a rum deuh thuah thuah a, mahse a harh lem lo. Chhuata ka thawmhnaw tla chu hmanhmawh takin ka chhar sawk sawk a, mi dawihzep ka nih ang ngeiin Hardin a lo harh a, lo awm ka ngam hlawl lo. Awm tura min duh loh ka rin vang pawh a ni lo. Ka rilru tina zawnga a tawng leh ka hlau a ni ber. Tihian a tha ber. Nizanah khan hlimin nui dun mah ila, chhun engah zawng engkim a danglam leh vek dawn si. Hardin hian nizana kan nuih dun dan te a hre reng ang a, chumi rulh let nan chuan ngeiawm takin min chet khum leh ngei ang a tih thin dan a nia. Mahse tun tum chu hmuh nawn ka tum tawh lo. Ka awmna tur dik takah ka awm tawh ang a hlatah ka rilru peng pakhat chuan nizan thil thleng khan Hardin chu a thlak danglam mial mahna tih beiseina nei mahse keimah tho hi chutiang mi a ni lo tih hrechiangtu ka ni si. A t-shirt chu uluk taka thlepin ka dah fel thlap a, ka pawnfen leh kawr chu ka ha a, tlemin a suar deuh. Mahse chu chu tuna buaipui tur pawh a ni lo. Ka pheikhawk ka bun zawh chuan kawngkhar lam ka pan a. Vawikhat lek hawi let te chu a pawi lo em mai tiin ka infuih chawp a, hawi letin Hardin muhil chu ka en a, a sam a phir siang a, a ban pahnih chu a sir tawn tawn a a phar deuh diai a, a thlamuan hmelin a hmeltha ngawih ngawih. Inherin kawngka chu ka hawng a, Tess. A rawn tih ri chuan ka thinlung a nghawr dat. A mit muhring nghala min en ran melh let tumin ka hawi let a, mahse a mit a lo meng lo a, a la muhil reng a lo ni a, mahse a mu hmel chuan lungai hmel a pu ta deuh. Eng emaw tak hian ka rilru a hlimin a lungawi veng veng. A mut laia ka hming a lam vang chuan hmanhmawh takin inhnuaiah ka chhuk a, Landon ka la su tep zui. Lalpa, eng nge ka sawi ang? Landon chuan chik zet hian ngawi rengin min en a, eng emaw ka sawi a beisei tih ka hria. Landon ka sawi tur ka hre thlawt lo. I tha maw? Min ngaihtuah hmel zet hian a ti a. Aw tha, i en teh i ngaihdanah chuan. Engmah chutia ngaihdan ka nei lo, i lo kal avangin ka lawm tak zet. Hardin i ngaina lo tih ka hria a, chuti chung chunga min buaipui sak tura i rawn kal avang hian ka lawm tak zet. Aw, Landon chu a felin a rilru a va thianghlim tak em. Ka rilru chuan zana ka chet dan khaw lo leh tenawm tak te, ka bialpa kalsana ka thil tih tenawm tak chu hrilh mai ka duh ut ut. Amah anga tha tura min ngai hi ka inthiam lo. So, Hardin nen chuan thian i ni leh tawh em ni? a tih chuan ka dar ka san ak a. Eng nge kan nih pawh ka hre tawh lo. Eng thil nge ka tih pawh ka hrethiam tawh lo. Ka. Sawi zawm thei loin ka inhnit hlap hlap a, Landon chuan min kuah bet nghal vat. A pawi lo, engtiang ang takin nge a sual thiam theih ka hria alawm, dam thlapin a ti a. Wait, Hardin-in kut min thlak amaw a ti emaw ni? Hardin laka ka feelings te vanga tap ka ni tih a ring pha hauh lo ang. Chutiang a ni lo, Landon, ka tap leh a. Helai atang hian ka chhuah vat a ngai. Hardin rawn thawh hma leh Landon-a'n ngaihdan mak deuh deuh a neih belh hma hian ka kal a ngai, Noah-in min nghak reng ka tih chuan min khawngaih hmel deuh tak si hian min nuih a, min mang tha a. Noah car chu panin ka inkhalh chhuak a, kawng tluanin ka tap a ni ber mai. Engtin nge Noah bulah ka insuifiah ang? Dawt ka sawi thei tawh lo ang, a rilru a na dawn tih ka hria. Mi rapthlak tak ka ni. Noah chunga heng thil ka tih vang hian engati nge Hardin ka hlat mai loh le? Room lam pan chuan zawi muangin ka kal, ka hup phur em a ni. Kawngka ka hawn chuan Noah khumah a vang zawngin a ke chhuat a nghat a lo mu ka hmu nghal. Ceiling a lo melh reng a, ka koh chuan a rawn tho chhuak nghal chawk a. Jesus, Teza, khawiah nge zankhuain i awm? Zankhuain chawl loin ka kawlh che, a au tuar mai. Awki sanga Noah-in min biak hmasak ber tum a ni. Inhnial ve thin mah ila awki sangin min biahin min la au khum ngai lo. Ka tihpalh takzet Noah, Landon te inah ka kal a, Hardin zu ruih leh bungrua a tihchhiat vel vangin chumi buaipui leh ka intihfai pui chhungin hun a lo tlai tawh lutuk a, ka phone a thi bawk sia. Dawt ka sawi leh ta ngawt. Hmaichhanah ngei dawt ka sawi khum chu ka inring thei lo rum rum. Engtik lai pawhin ka tan a awm reng thin. Hei, tunah a mit en chungin dawt ka sawi a nia. Thudik hrilh tur ka ni tih ka inhria. Mahse, chumi vanga a na lutuk tur ka ngaihtuah ngam leh bawk si lo. Hardin-a'n bungrua ti chhia maw? I tha em? Ngatinge chutianga tharum a thawh te chuan i kal duh a? a ti zung zung a. Zawhna chan sen loh min zawt dawn ni berin ka hria. Chutiangin tharum a thawh lo, a ruih vang chauh alawm, min tina dawn lo. Ka sawi zawh rualin ka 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 hup nghal. Engvanga chutiang zawng kher a sawi nge ka nih le? Enge min tina dawn lo i tih awmzia chu? I hriat chian mi pawh a ni hleinem Teza, tih pahin min rawn pan hnai a. Keimah kut min thlak zawngin a si dawn lo tih ka sawi mai a ni. Chumi chauh chumi chauh hre tur chuan amah ka hre ve tho. Landon puih ka tum mai chauh a ni. A awm loh lai leh zela Hardin ka la tan chu mak ka inti. Hardin te ang ho kha i kawm tawh dawn lo emaw ka ti a, i nu leh keima hmaah i tiam a ni lawm ni? I tana mi tha an ni lo Teza. Zu te i in ve phah a, Zankhuain keimahin min kalsan phah bawk a, hetianga awm tur si hian heta lo kal tura min tihna chhan pawh ka hre lo. Khumah chuan thu thlain a kut pahniha a lu dawmin a kun a. Misual an ni hleinem, i hre chiang lo a ni. Engtik atangin nge hetianga mi chunga ngaihdan siam ngawt ching i lo nih tak? ka ti a. Ngaihdam dil tur zawk ka ni tih ka inhria. Mahse ka thiante leh a bik takin Hardin chungchang anmahni hre chiang hawt lo a. An lan dan vang mai mai a ngaihdan a siam ngawt chu ka ngaih theih lo. Ngaihdan ka siam a ni lo a, mahse heng Gothic ho hi tun hmain i la kawm ngai lo. Gothic an ni lo nawh a, anmahni tawp an ni mai. Keimahni anga awm ve an chak lo, an nihna a ni ve mai. Keini nen kan danglam chiam lo, mihring vek kan ni. Ka thusawi chu nawh a ang bawk chuan mak ka ti ve tho. Well, an bulah awm tawh lo la ka duh. An thlak danglam che a ni. Ka hmangaih em em te za kha i ni tawh lo. A aw chu elsenna lam a lang lo, lungngaihna in a khat. Well, Noah, ka tih lai chuan kawngkhar a rawn inhawng ri thuai a. Noah hawina lam chu ka va en chuan Hardin thinrim hmel lutuk tak kan hmachhawn ran mai le. Hardin chu ka en a, chutah Noah, Hardin bawk ka en leh a, engti kawng mahin he thil hi a tha dawn lo tawp mai. Eng nge heta i rawn tih? Hardin chu ka zawt a, mahse a chhanna ka hre chak lo tak zet. Noah hmaah ngat phei chuan, Eng nge ka rawn tih a i rin? Ka muthilh lai chuhin a rukin min thawh chhuah san a, engvanga ti nge i nih? A aw a vinin a ring tha tak zet. A aw khawk ri rum rumah chuan ka thaw ka lo ip ngar ngar. Noah hmel chu thinrimna in a khat a, ka thil hrilh vel te nen khan ngaihtuah zawm a tum tih ka hria. Ka rilru a buai nuaih nuaih. Noah hmaah eng thil nge thleng mek tih sawifiah ngai leh Hardin hnenah ka kalsan na chhan sawifiah ngai bawk. Min chhang rawh tiin Hardin chu a au leh thawt a, ka hmaah tak a rawn ding zui a. A hmel thinrimna a khat ka hmuh chian chuan ka dinna hmunah chuan ka khawng mai dawnin ka inhria. Engvangin nge ka kalsan pawh chu a thinrim em em le? Min pet chhuak emaw, tawngkamin min hnawt chhuak emaw awm tho tho si a. Engkim a sawi hmain eng emaw tal ka sawi a ngai. A zing tho thinrim hrik thlakna nei lo a rawn kal a ni ngei ang. Hardin, khawngaihin tunah chuan he thil hi ti suh. Ka ngen a, a kal chhuah duh hlauh chuan Noah bulah sawifiah dan tur ka ngaihtuah thei chauh ang. Engmaw ka ti ang Treza? tih pah chuan Noah bulah chuan a kal kual a. Noah chuan lo hlat se ka ti takzet. Hardin hian hnek thluk tawp pawh a hnial lo ang. Noah chu sa tha tak, inphut tha ve tak nei a ni. Hardin taksa inkhai thli thlarh lakah phei chuan, mahse Hardin lakah chuan insualah kher chuan ka ring zo lo. Enge ka nunah hian thleng ta le? Noah leh Hardin insual hlau a ka lungngaih tak mai. Hardin khawngaihin kal teh, nakinah kan la sawi dun dawn nia ka tih lai chuan Noah chuan a lu a lo thing a. Eng chungchang maw in sawi dun ang? Eng thil teh hrep nge thleng hi Teza? Noah chuan a lo ti vat. Oh God! Hrilh rawh, tunah hrilh nghal rawh, Hardin chuan a lo ti a. He thil a tih hi ka ring thei lo. A sual thiam zia ka hria. Mahse he thil kher hi chu a rapthlak mah mah a ni. Engmaw min hrilh ang Teza? Noah chuan min zawt a. Engmah a ni lo, nizanah Hardin leh Landon te inah ka riak a ni mai. Dawt ka la sawi ṭalh. Ka mit chuan Hardin mitah en a, he thil hi ti tawp tura ka duh zia hmu turin ka duh. Mahse rang takin a hawi sawn daih. Hrilh rawh Teza, a nih loh chuan keiman ka hrilh ang. Hardin in a tih nghat chuan ka ṭap ta ngawt. Noah ka kei leh Hardin hi ka sawi ṭan ta a. Hardin hmel chu thinrim aṭangin chapo taka nui hmelin a thlak a. A bula zan hun ka lo hmang ta kha ka awih thei lo. Nizan kha a nuam viau a, zingah ka inchhir leh ngei dawn tih pawh ka hre lawk a nih kha. Mahse heti em em hi chu ka ring pha bik lo. Oh my God! Noah chu a tawng nawk nawk a, a mittui a tling nghal bawk. Engtin nge heng thil hi a chungah ka tih theih? Eng thil teh hrep nge khang hunah khan ka ngaihtuah? Noah chu mi ngil nei lutuk a nih laiin Hardin chu misual tawp khawk. Kan chungchang Noah hmaichhanah ngei min hrilh tir duh khawp a misual tenawm a ni. Noah chuan a chal dawmin a lu a thing a. Engtin nge theih zawk te za? Kan pahniha kan hun hman tawh zawng zawng te kalsanin maw? Engtik atangin nge he thil hi a inṭan? A mitmeng pawl raih atang chuan mittui lo chhuakin a biangah a luang thla a. Tiang reng reng a hreawm tih hian ka la awm ngai lo. Sawng mittui tlak chhan saw keimah ka ni. Hardin chu enin Noah chu ka en leh a. Hardin ka huat lutukna chuan min luh chilhin Noah chu chhang loin Hardin chu ka theih tawp a nain ka nam ta vak a. Hardin lo inring si lo nen hnung lamah a pai phei khat khat a. Mahse tlu em lo chuan a insiam rem hman hram. Noah ka tihpalh lutuk, eng thil nge ka ngaihtuah pawh ka hre lo, thu dik tak ka sawi. Eng thil teh hrep nge ka ngaihtuah pawh ka hre lo. Ka rin dan chuan Hardin hi fel ve theiin Noah thenin kan in date ve theih ka lo beisei a nih ka ring. Engtiang taka mawl nge maw ka lo nih le? A nih loh pawhin Hardin hlat vang vang tawh a, Noah in engmah hre loin engmah thleng loa ka awm theih ka lo ring a ni mahna. Buaina ber chu Hardin ka hlat theih loh vang a ni. Ka lo kal thuiin a dawi atin ka lo awm hneh em a ni. Eng pawh chu ni se ka lo rin dan pahnih te kha ngaihdan mawl ve tak tak an ni. Mahse Hardin ka tun atang hian eng thil tha nge ka tih tawh reng reng. Enge i ngaihtuah ka hre bik hrep lo e, ka hriat chian te zah kha i ni tawh lo. Au thawt pahin Noah chuan a ti a, kawngkhar lam pan chuan chak takin a kal ta nghal a. Noah, khawngaihin min lo nghak teh, a au in ka au. Um tumin ka tlan a, Hardin chuan ka banah min lo man betin min pawh let a tum a. Min khawih hlek suh, ka ring thei lo che. He thil hi a thin thlak tak zet, nang tak ngial tih atan pawh a chhing. Au kum pahin ka kut chu a vawnna atangin ka thing thlah a, a awmah ka nam leh pawp a. Ka dam chhungin tumah thinrimin ka la nam ngai lo, a ni tih loh hi chu. I um zui a nih chuan engkim a tawp ang, a tih chuan ka ang pho thei. Engmaw tawp ang? Tawp a? Engmaw tawp ang? Ka rilru dawi at zet a, min hmuhsit leh vel hi maw tawp ang? Ka hua che. Engmah inṭan lo na nana chu tih tawp tur a awm lo, ka ti a. A kut chu a la thla a, eng emaw sawi tum ni awm hian, Sorry. A van chhiar dik thei lo tak. Eng emaw sawi tum ni awm hian a ang a, mahse engmah chu a sawi chuang lo a. Noah tih pahin ka tlan chhuak a, parking lot ah ka va um phak thei hram. Min hmuh chuan a kal chak sauh a. Noah, khawngaih takin ngaithla teh, ka tihpalh, ka tihpalh tak zet, zu ka in a. Chu chu chhuan lam a tling lo tih ka hria mahse ka ka mittui ka hriu a, a hmel lan dan a nem ta deuh. Ka ngaithla thei tawh lo, a ti sap a, a mit a sen ram a, a kut ka vuan a, a la sawn nghal vat. Noah, khawngaih takin ka tihpalh tak zet a ni, min ngaidam hram rawh. Ni khatah a rualin Noah leh Hardin ka san thei lo vang. Hardin chu ka ta a ni loin, ni dawn ngai lo mahse, a hlata ka awm tawh tur chuan min ti na ngawih ngawih tho. Duat taka min kuah te leh a muthilh tawngvaih laia ka hming a lam te hriat tawh hnu ngat phei chuan hun ka mamawh mai a ni Teza, ngaihtuah dan tur ka hre rih lo tih pah chuan a sam chu a kutin a hui pawk a. Ok, beidawnna nen ka thaw hak a, hun a mamawh mai chauh alawm, kan la pangai leh em em ang. Ka hmangaih che Teza tih pahin ka rin loh takin min pawt hnaiin ka chalah a fawp a, a car ah lutin a tlan liam ta a. Zawi muangin kan room lam ka pan a, Hardin kha lo awm tawh lo se ka ti takzet, ka hmu chak hlawl lo. Mi tenawm tak a nih ang ngeiin ka thlen chuan ka khumah a lo thu a nih chu. Table chu ban lawka a lu a vak chawrh mai ka duh rum rum a, mahse ani nena insual buai turin tha ka nei tawh lo. Thupha ka chawi dawn miah lo a nia, amah kal pel a Steph khuma ka thut lai chuan a ti a. Ani nena ka khuma thut dun ka peih hlawl lo. Ka hriat sa nih chu tih pahin ka mu a, ani inhnial buai chauhin min chhaihkawlh mai mai tur ka ni tawh lo a, thupha a chawi ka beisei lo sa hrim hrim bawk. Tunah chuan a zia ka hrechiang ve thawkhat tawh. Well, a nihna takah chuan ka hrechiang reng reng lo. Nizanah kha chuan a pa in a kalsan avang leh chhungkaw buaina vang chauha tiang a awm. Midangte hnar nana sual chhuah satliah thin ni khan ka hre hman a. Mahse hei tukinah chuan mi rapthlak leh tenawm tak a ni tih ka hmu leh si a. Hardin chungchangah hian thil tha reng reng a awm lo. A awm ni a ka hriat chang awm ve thin pawh kha aman min bumin a awm tih min rintir vang chauh a ni. A hriat a ngai alawm, a tih chuan ka mittui a tlak leh mai loh nan ka hmui ka pet fan fan a, ka thinrim chawhthawh leh a tum vanga sawi a ni tih ka hria. Engvangin Hardin? Engvangin nge a hriat a ngaih? Engtin nge a rilru tih nat sak kha thil tha a nih theih teh lul ang? A hriat leh hriat loh khan i tan pawimawhna leh tangkaina pakhat mah a nei lo. Hrilh loh avang khan ni i hmang thei dawn lo pawh a ni lo. Khatianga tih nat theihna dan kha i nei lo, kei pawhin ka mittui rawn ta chu ka dang zo lo. Amah ni ila hriat ka duh ngei ang, a aw chu a nghetin a vawt raih mai. Amah i ni si lo alawm le, amah ang pawh i ni ngai lo ang. Amah ang thei tura ka lo ngai che kha ka mawl let der a ni. Tin, engtik atang nge thil dik leh dik lo i lo kherh ve a? Ani nen khan min khaikhin hlek suh, chang fakin a ti a. Ka zawhna chhang lova chu mi ber kher a ngai pawimawh chu ka haw hle. Rawn ding chhuakin a rawn pen hnai a, mahse ka tawlh hnung ve thung. Inkhaikhinna tur engmah a awm lo, chu chu i la hrethiam lo chiau em ni? Nang misual leh tenawm, midang tumah ngaihtuah lova mahni chauh inngaihtuah i nih laiin ani chuan min hmangaih asin. Ka thil tihsual pawh kha min ngaihdam a tum bawk. Kha, ka thil tihsual rapthlak tak kha, ka ti a. Hardin chu nam let ang mai hian a let deuh dawr a. A ngaidam che maw? Aw, min ngaidam dawn. Min ngaidam ngei ang tih ka hria. A chhan chu min hmangaih alawm. Chuvang chuan i ruahmanna tenawm tak min inthen tir a, nuamsa taka lo thut a min lo nuih sawh i tumna chu a hlawhchham. Chuan tunah ka room atang hian chhuak nghal rawh. Chutiang a ni lo ka. Ka thusawi a lo pawt chat a, a bulah hian hun hlu tak ka khawh ral hnem tawk tawh. Chhuak rawh, tunah pawh khan ka laka chet dan tur dang ruahmanna i neih leh tawh ka ring. Mahse i hria em Hardin, a hlawhtling tawh ngai lo ang. Tunah ka room atang hian chhuak rawh. Ka au tawn tawn. Chu chu ka thil tum a ni lo Tess, ka lo rin dan chuan nizan atang kha chuan ka hre lo, ka lo ngaihtuah danah chuan nang leh kei sawi tur a haihchham ve tlat. A vawi khat nan keimah a thenkhat a a tam zawk mah chuan a sawi tur ka hre chak ngawih ngawih a mahse hetiang hian a ni lawm ni a thangah ka awh leh zel thin. Ka dil chhut zia hria in a hmang tangkai ziah a a tan chuan infiam nasa tliah lek a ni. Thinrim takin ka mittui ka hruh a nimin lama makeup ka lo hmang lo chu ka lawm hle. Chu chu awih turin min beisei tak tak lo ang tiraw? A hma aiin ka laka rilru put hmang a danglam tawh tih chu ka ti a, a tawng tam hma hian chhuak vat se ka ti. Of course, Teza, a danglam alawm, nang hian kei hi. Ai, ka ngaithla peih lo Hardin, dawt sawiin min bum i tum leh tih ka hria, i laka ka rilru put dan ang chiah hi ka lakah i pu ve tih min rintir ang a, chumi hnuah Engkim a danglam leh ang a, a kal dan tur ka hre sa vek tawh, ka aa nawn tawh lo ang. I rilru put hmang ang pu ve maw? I sawi chu nang, nang hian ka lakah feelings i nei maw? A mitah chuan beiseina ni awm tak hi a lang a, ka rin ai daihin lemchan a thiam. A lakah feelings ka nei tih a hria a, a hre ngei ngei ang. Chuti ni lo se engtin nge he kan inzawmna chiang lo nuaiah hian ka tan reng peih a rin. Khawngaihin chhuak rawh, ka sawi nawn tawh lo ang. I chhuah loh chuan campus security ka ko ang, ka ti a, ka ti tak tak bawk. Hardin-in tuna min melh dan ang saw ka hmuh reng chuan ka nem leh mai ang. Tess, khawngaihin min chhang teh, a ti a. Tess tikhan min ko tawh suh. Khatianga min ko theitute chu ka chhungte leh thian tha, ka thatna tur chauh ngaihtuahtute chauh an ni. Tunah chhuak rawh. Ka tum aiin ka au ring. Chhuaka ka nuna hla taka kal turin ka duh a ni. Treza min tiin ka hua a, Tess min tih hian ka haw lehzual. Tess a tih rual a, a hmui chet dan saw. A sexy thin hluah hluah. Damn it! Duh tawk teh Teza. Khawngaihin hriat ngei ka mamawh nang hian. Weekend rei tak a ni, ka chau hluah hluah. Kawngkhar hawng a rawn luh pahin Steph-in a rawn ti a. Ka mittui tla a hmuh chuan mit ti zim deuh san hian Hardin chu a melh a. Eng thil nge thleng a? Enge a chunga i tih? Hardin chu a au khum nghek a. Khawnge Noah? Keimah min rawn en leh a. A kal tawh. Hardin pawh a kal dawn chiah ka ti a. Teza, Hardin chuan a lo ti leh a. Steph, khawngaihin chhuah tir teh ka tih chuan a bu nghat a. Hardin chuan Steph ka hmang tangkai chu duh lo tih hriat takin a thaw hawk a. Hardin ka lang tih pahin a banah a vuan a, pawn lamah a put chhuak a. An lam pawh hawi duh loin kawngkhar inkhah ri ka hriat hma chu ceiling ka melh ngar ngar a, pawn lama an tawng ri ka hre pha. Eng thil ngei hriat a Hardin, amah hlat turin ka hrilh tawh che kha. Ka roommate a ni a, hmeichhe dang i khawsak pui thin ang ho a ni ve lo. Ani chu a innocent in i tan chuan a tha lutuk mah mah, Steph in a tih ri chu ka hria. Min tan avang chuan ka lawm tak zet. Chutiang a ni lo, a accent ril ruih chu a lang chiang leh hle in a aw chu a thinrim tih a hriat hle. Bullshit Hardin, ka hre chiang se lawm. Midang tih buai tur zawng zawk rawh, hmeichhe dang an tam lutuk. I thil tih pui tur chi a ni ve lo. Ani chuan bialpa a nei a, i friend with benefits ni tur chuan a sensitive mah mah. Sensitive tia min sawi chu ka duh chiah lo na a, mahse a sawi dikin ka hria. Hardin ka tawn atang hian ka tap reng maiin ka rilru put hmang te ka thup thei thin lo. Fine. A hlatah ka awm tawh ang. Mahse party ah vawi khat pawh rawn hruai tawh suh ang che. Ka ti tak tak. Ani kha hmuh leh ka duh tawh lo. Ka hmu leh anih chuan ka ti chhe vek ang. Chang faka a tih zawh chuan Steph rawn lut thawm chu ka hria a. Kan story te hi ngaihnawm i ti a, story dang ngaihnawm tak tak i ngaihthlak zel duh chuan kan channel hi min lo subscribe sak la, notification kha on nghal bawk la, a thar kan dah apiangin i hmu nghal zung zung thei ang.